ole kan lo le ta hei san tin da kan han tum mania rin ain in dai har khop maya thingtlanga na tur sang alo om vereng nen kan zantin theita lo pal ani poin min lo sathiam ula a regular theiang bera da kan tum zel don nia zo pui mikol pasal tha aral to na bung som pakhat na zo pui khuain chapchar kut an han mang meu chu mi pui mi mirin nuam an tin an hlim na le lom na chu hun rei fe zong an suang tu zui wang nge yang le chung tin lim na le chu khoin lung rual na chu tun din hmuna zong eng main apol boy thei lo wange ti mai tur hi ania tuna chuan chapui ro tura in pu cha chu an phachap lian perania chutiang chuni ma se tumpang chal an ka nia thil thleng chu lal le upa te pasal thalai hang de chuan an ngai tu ro rawa palai mel reng an mulo chu mak an tiru to kher mai chu wang tak chuan aruk tak chuan an ngai athalo kher maya ral ven buk te chu thuam tha in an kholu khan om ang lai de chu aruk tak chuan an veng uluk hle nge ani khatia zasang ate hota khan tluang takin an ria buk chu an thlenga buk chunga chuan hanmuha cholin buk ngak te chu an thina ur hle maya phubalak chakin an rum ngal maya ma se pasal thra zasang chuan chutilam chu soizui le soilan arem ti ta hau lo maya ma se akoi te zinga afapa telve kher chu khabdai ahar kher mai ma se chuti taka apa in hlia motor sia wang chuan phubala tura chu rum chu atum bik hau lova apa chu uluk taka en kolin an thei angin atak sata na thatur satui hang le ei tur tui thra thisen siam thei tur te chu an ngai tu zunga zan ni aliam le meu chuan pasal thra zasang apo ahar wak towa akut nain atur tluk po azia tafiau mai akut chu ain zom fel riau hian alanga ma se akut pha lam chu athi manem ni chu o ti tur hian tinung le timur in siam thei mel hi apulova thisen zam le thapor fe fup te kha in zom le rual ni heklo kum khochor lo nan amang hlen don ta ani nge yang an tumber zo puiram chunga tumpang pel chu ti zui mi ni in an chetalova an mani ram chunga kirin an ton rem chan ang chu holin kudruang ngot chuan an kirbik hau lo khuwa an thlena an chanchin lal hnena an thlen poin pasal tha zasanga chuan thudik tak asoi maya chutiang chuan thudik soima se an lal chuan an silai le man rotang te tlan chuero arem ti hau lo maya chu thu an hriat chuan zasanga le aram chu pui te chu an lungoi lo kher mai chapui an ro meu chuan khang silai te kha anin sem darimo lal kuta alut vekemo aninge om sia zasanga meu poin in siam that na lam kong zo zui theilo a hlau ta kher mai le khale chen an khwale tuite ta na alo be ve to na te chu ngai poimo ani ta lo nge an lal ril ruwa thil om chu a hrethiam ta hau lo mai ni han liam le hlek nu chuan tlang zol lal lian phunga chuan pasal thra zasang le pasal thadang te chu lal in lama chuang kai turin ako ta hloma chumi zan chuan lian phunga chuan pasal thra ichunga thil thleng le itor na te hi mu puilo chele tur puilo che kan ni hau lo kan khotlang hum him nan le kan ram chan nana isul nu zong te hi kan ngil hau lo chu wangin nang chuan nun in din thar le a rem na le muan na kong zo idu na hi kan trompui thlap che chuti rual chuan zo pui khwa le a che vel khwa te khuan kan thlang tlak zel na tur ram an ei buain an chen da zo mai donin alanga ichunga kut an thak thungrul na tan an khwa kan hal daranga kan chimi vek lo poin kan dar vekanga si pui tlanga khwa satin tlang zol khwa chuasanin khothar kan kaina rem chang takani nge yang chu tin an ruah manna siam ruk dan zong te chunga wanga asilai te po ngai ven zui du lo an ni thu asoi ta mia maya
chuti ang chu lo ni ta se engtia chet la nge in zai re le lalpa zasang chuan a han ti supa khonbol upamin thang to na chuan nang kan ma chuan ber i heti tak sia chuan pasal thra zabila hovin salsari vel chu rol ralin chuak ta se zopui lampo ni hluya lo hal tum an ni nge arin om chap nen lo hala patling ram tang chin an chu dar hlanin khua lo hal ni se atuk le lam khua an singsak boilai takin asiruk la in kan bo to mayang chu in chunga an pasal thate thil ti thungrul nan chuan ala tok zo lo hia lang chu tin zasang chu alo chang thuaya zasang chuan chu tingota mani nampui mani thlang tlak pui te han be chiam mai chu thil thaber ni in a hre hau lova ma se an lal thu le hla de chu ani tan han nial rual ani silo achung rila in siam thata nun bul tran thar le tura be atum na chu athlon mayang ti a hlau hlel lo zopui lampo tuna chuan an thlo ma tur lama an hoi ta thup mai ni hluya chapro nge yan du wangin lalle upa te chuan chapui ro ni tur an rel to a vaw thla thade da chin zan thum na hanral se chumi tu ka lo hal chu an thu ke udan anita chung ko tam tak chuan an thlo ma tu te akan that lo hlawin vaw deng le kor kap deuh te phei chuan a hal na tur mun te siamin lomung lam chu ol sam taka kalzung zum thein an sam nial nual boka ring thar tur zong apan na kong anuamin hnai na a zo pui rama po chu lai ram mau pui mun ani awanga chu mau mual ming an putir ta ngot mai ram bu balin angi em mai ram chu ania mi pui mi mil chu an phur sar vek mai ani ral to na te pa fa po vaw de nga in val an ni awangin lo hal an ngai dona an lo sir ve a chuan valo zau de mai korte in nakar che hi a oma sa han chan mai na tur rem chang zet mai hi ani nge a lo hal tura in pu cha na poina vor top a thlengta kot chu lungdo a chuan apa chuakin an thungu maya valupa le paron deuh te chuan kaldan turte lo hal tur nei lo sachang tur akalte le meiveng tur akalte ne lam chuan an han in chiana he mini hi chuan tu ma kallo an om ngai lo na le borsom nei na tlak bok te an ni ngot lo chuan he tiang huna hi chuan phat arem lo ani ngoi renga local lo le chuak lo te chu an run thina run ni za thak zia an sia da wangin run ngaya om chuan hlau ber thil ani khwal rana jin chuak le ran ngo zonga chuak te chung khat laina kana jin chuak te po heng huna hi chuan mani khua om nge tumin an man hlel thin ani lo hal ma nge ya zasang ati chu an ral thuam tlan chuak tura in sil an ni takna a tun thleng hian an mel mu tur ala om hau lo chu wang tak chuan phim khurangai hle ni hian alanga arukin khomun ngak tur le ralven bu ka tanga khoveng tur mi inge moza chu anin da chu ti ni lo zongin khua tlai nuwa in chir an hlau e mani arukin mi pui ti chi ai lo tur chuan dai le lu khan te chu an vel de reng boka an the ang china chuan an phim khurin khuapo an vilveng ne viau chuan alang nakina in chir le na tur thil thlentir ai chuan a thei dan alo in ven masak chu pasal thralai hang ate du dan ani zok sia chu wang tak chuan khodai po an vel ngunin nu mathara omem ti in an dap ve reng bok ani lo hal tu te chu an chuak ta a enga tinge ni don tun tum zet chu ral to na ngai anuam thei reng lo maya kalkunga chuan sa chu akiang chu belin valupa tun tum kan chap puiro tur zong ka ngai anuam thei hau lo mai zasang ate silai tlan tur lo lan hi hun tak zet to ni tuna kan buai bai lai chu hian rodang an ron nei lowang ti soi a har mange kapa bula lo kam ke tamai la kholam veng tu te zinga chalanen hian kan kir mai te angkati ti in aril ruariak tlat le hel kamane chun chu a han sila valupa za chu point to na thu chu abeng khon kher mai tlangwal ho calcium to chu aw kirin thuian la kal lo buk nen
kot chuat thlang kon zal lai a chuan an thuta thuap maya valupa chuan heile thudanga lai chuan kan ram chu atuma tlang zol pasal tha ti ne na thu buai la buai kan nei dan te chu kan sevek to an ral thuam te tlan tura kan hun bituk po aral ani ruai ta tun thlengin tu ma ron lang talo chu ngai anuam chi alo nen khoveng tura kan da te bel turin tlangwal luinga dai vel chu ral to na le chal hlira tinen hian kirta ula tin kan lo hal na tura po mit le beng chikarin tlangzol lam hian kan boilai chuwa rodang an nei pal the wangin kan fim khur theu don nia a han ti chuan ke ka kirange an han ti deu suwa uloma valupa chuan akir tu chin chu han siam fel thuain lo hal tu te po chu an chuak zuita ral to na te po rang taka kir thuain in lama athal le thal fang te la in nakal thuaya kot chu alam chu pan zui ngalin khoveng tura anda valupa thanku nga te thut na lam chu an panta kholu khan ang anga chuan in sem darin film khur takin an thuta hloma chun pachang ma ni se chuti hun chu mel matan po chet hun du ber ani ngei don sia pa ho le tlangwa zong ram laman chu abo hlana kholo be chuthil har sa ani don silo thingphur ho hun tlai lam seta chuan zo puiwa chappo akang duai to meikhu poin par chuang don tanta chuti lai chuan ral to na le chal hlira chu chualam lu khana tang chuan chuakin daivel chu uluk vele film khur tak hian an fangkuala meikhu in ni a hlia zau to wangin abo ruak po azing deuh chu na khua nim ruai maya tlangzol kho ep lama an lai chuan ral khat hla deuh fe a ni in engemaw a em tlen zeu chural to na chuan a han muvuaya chulam chu chal hlira ko mu thua in tite lompa engthil nge ni chia iwachian te ang ti in chulam pan chuan an liam zui zata an ram chung mai pialama khodai kyang nai vai chu an ni thian dun chuan an chian na samai sia rang takaput liam zungin thil tlezeu amu na lam chu an pan tanal nala muamda ayare ma an kal nu chuan ral to na thil mu na zon vel chu an thlengta thom dim le zual chuan an pan chho ta thama thui an kal man lo an chak loka khiang puitar zet to bulvel chuan ral to na mit ala chat mai chun eng ani awangin du thalin an chengam big ho lova thingbul le nim cha deu phen zau chung chuan an pan nai zela relo te a chuan tongri an cheta klema an han hnai le deu nu chuan an thu soipo an che theita chulai khiang pui dai hlim noya chuan mishing panga vel hi thu in an thu alo in muchi alo niom tak hian an lo in nial bap maya pakhat chuan tuna hian khuwa chu pan thuaila an khuwa chu i han hal tiang u chuti lo zong kan tu mangin zo pui khuwa kan noi bo thelo hlau dange a han tibal bala a then chuan zan lama che tho chu an du wangin an thu alo in muchi alo ni nge turani an suai tu ber ni nge tu chuan tuna chuan kan tlangwal rol te poin min hlat to hau lawang kan ti tur chu han hlen thuaila kan mun tiam panin kan liam zui don nia khuwa war tika zong he zo pui khuwa hi mu tur om to hau lawang tuna patling rual ramlama an thang bo hlan hian khochunga min lo do dal thei tur tu ma anom don si lova chuwang chuan tun hi hun rem chang berani a han tiram ta mak maya tun han hnial ngam talo chu malam pan turin an tho chuak ta sanga an zawai chuan salsari zetan nia ralto na chuan chala chu han bek bor sarin khaile an malama lo han tlan khaltala kein nunglama tangin na theidan danin karon phil chhodon nia din anin then zui ngala kong mu mal zo lo le film khur ve tak chunga kal an ni bok nen to na chuan an mong phe mu man tok velina zui ta phota kholu khan an nai zela thuilo te a chuan pakhat chu a thian te hnunga ding muangin kongsira chuan azung khomuanga chupa chu rang taka nai chilin apia dewa thingkung lian zet mai aron kalpel ngei tu phena chuan alo chang ta wata chupa zung zo thom dim taka a thian te fin tumaron pen pokin a omna pel fel che tia chuan han zuan zok maya asoka kuwa betin a thorita bor maya changman ai heglo azal tarai raya
ake chu omzene hlek lova khong zotin ameng zaw ko ka anuk atha der mai nimbuk phena chuan hnuk lutin amitha pa silai ken chu zen le amunen a akzui maka thom dim fe chuan malama pan le ta ngala tlangzol pasal traten an chian pa chu alan zui tak mai lo wang chuan an han toy khomuang ren rona ma se chutia an toy khomuan lai tak chuan cheto su hual be evek inni to tiri chu an malama thingbul lian fe mai atang chuan alo chuak ka silai do chu mun san chana tang chuan aron lor tuam boka set han tho zui na chi zia sang ani tak lo wangin chung mi te chu an ding ta thap maya an ham hai chiang kher mai an ruam han dan chu tuna chuan omzene lo le boru ka tham ral mai tur anita anung lama ding chuan a thian pa phe na tang chuan asilai chu han lek ko dona adara thalfang aron bur ngal chot mai oya tuarin abok ropa a thian te po chu an thum hak mai chu vele an vela tang chuan silai tin ko chung le feite vilik chung chuan zo puiwal upa kunga te ho chu an ron ding chuak ta phaka anin tam hlei bok nen pasal thra zabilame po achman der lo an kut phuarin khochung lam an pan pui ngala chung ho chu boi pui wak hlei thei an ni lo zok an ayatamin an laron zuini ti an siada wangin athei anga lo in ven le lo dang tura malak ngal chu thilti mak mo anita lo hal na lama fe chuak zo puiwal rol te po satlo le an keu enge mozat nen khuwa an lut me ka an khobo ruak ridrutak mai chuan an hlim le lom na po a hlia bo zova tuna chuan nu naw laka po an buaina chu thup hlei thei anita lo rang takin lalmual an pan khom zunga zo pui khuwa nuai bo tura ron thok chuak mek tlangzol khuwa te lo bele tur chuan an phu suau ani bera pasal tra lai hanga te chu lalina chuang ka in ruahman nan han siam zunga kong la kalo dan ai chuan an khodaya lo chana lo hubbar mai chu an tum dan anita tlangzol ho chuan an thien te su lan nun zui ngei dona chu ti ani chuan chun lama an hual be na hmuna chuan tlangwal tamzok an liam zui ngala valupa le pasal traten an tan mun tu terem fel zungin chulai hmuna kal velo te chuan lu khan dang an veng thunga an miman te po phuar hlomin zolbuk chung kil khata an da a uluk takin tlangwal then khatin an veng boka ral rel fel le ruaman na fel thlip nei na hun om talo chu athei angin ni puilam po anin veng rurana zo pui khokang singsa a mi pui nol pui buai lai nang chinga zo pui khuwa chu rau thak tumin kangwar thoma tul po ngai tu man lovin tlangzol khuwa te chuan ron thok chuak ania pasal tra za sang ati phubalak chu anol puin an siat le tum chu ani ber maya pasal tra zabila le anwal upa te ti lo chuan zo pui khuwa chimi emo haldara dar antum chan dik tak chu an se hau lo an pasal tra kutwal le chama omtir tu khuwa chu dingle to ngai lo tura suwa sam chu antum ani top maya an lal le upa ten zo pui ram tha le du an e da wanga ani lo zonga ke pen an ni ti reng an in selo sianingat se chuti anga ma nilu sei pui pochakral lian laka inveng ton dial zok turan ni lain tuin nge mama ni chipui te thisen chu aduang ni tlangzol tlangwal rol te chuan khuwa an ron hnai zela ni po khotlang kila apil don ruai to chun lama ral to na re hlum pa omna zon chu a thenin an pel tran tia chuan an zinga pakhat chu tre tuar maya chu tre thom chu a ring ngei mai an zinga an hmasuai tu chuan engthil nge ni tangai kan omna kan siat tir ani ngot donasin tin treri lo chuan chu an han bor thua ya an han en chian nak chuan masuai tu pasal tha zabila te zinga mi chu lo ni rengin le se tut hian lo meng pol ru maya arab omzok hial mai lo the lova an hnung tol angai ta rang taka in sa sing tumin an hnung tola an chian pa ruang chu then khatin an hnuk mek boka chutia an boilai tak chuan an zinga pakhat chu atele thot maya an han en chian chuan thalfang pakhat hi ashoka alo bur ngur maya ake khong dot maya azal chu ani der mai
chutia an rin lo le beise lo lutuk thil an tong tamai le an pasal tha tenen anin mutamai box si lo chu an ril ru chi ai chana suai turem sia le ra shat jok te mu tur om ta lo chu mani theidan danin anin sa seng tan ta chutia tlang zol ho in sa seng tan mek chu zo pui tlang wal rual te chuan sia in rang takin chu khothim thet noya chuan phim khur tak chungin an tan ta ral ton le chal hira chuan silai da in an thal le feinen chuan an dok ta pur maya an thal an thla zeu boka an thal avung fur to chuan thim thama thil phezeu to chu an rak le tuar mai china tlang zol lampo chutia thim tham le ram hriat chian lo muna tongpong hnung tol ringot chuan om zia nei lo ti sia in thing phen chung zela hnung tol chung chuan silai an met puak ve tan ta zo pui tlang wal te poin an tongpong bo mai bik talo chu hun rem chang chu in achak thei ang ber chuan an tol kir zunga nun na chan bel om lovin an put bo thei ta zo pui lampo in aw khomin zan thima malam panzel ai chuan ti in an kir san taria khodai le lukhan rem chang lai chu uluk taka vengin khochung lam an panta an mi sen mek te zolbu ka an da chupanin mei puinunin pasal tha lai hanga de chuan thu an zot tanta pasal tha zabila chu atong du ho lo maya an ho tu pa berin aka achi plat sia wang chuan midang point tong zai cha reng an tum lo chutiang vel chuan bo ruak ani ta ka wangin lal in lama chuan an hruai chota lal ina chuan lal le upa ho po an kim thap maya tlang zol pasal tha le a thui suai de chungun fe hian an lo thlek wang hloma lal vunga chuan engkizia min han be tum mai nge mo in ni chule in pasal tha in kan poi a khoi nu mana alung oi lo le thisen chu azonga khosamasa in laron tang atania enge in du te chai chule tin tlang zol tlangwal te chu han mel rum ul maya tlang zol lam chuan kam khat ma an che hau lo lal vunga chuan in pasal tha pam ham pakhat wanga zo pui khuwa be tummo in nia tin zabila chu ame ahan mel khui maya chan tum mel re nga pulo lal vunga do theina ina tin ta hau lo mai zabila ma a chuan dingin achip ziala ahan mana a phi ding zot maya kam khat ma in min chang don lo mo ahan tirum ul maya zabila chuan tong re nga tum lo lal vunga thin ul chuan maya chuan han khang ben sok maya akut thak ana thokhat bok nen zabila chu athal top maya a mui kak hlain thi a chuak zai boka akut chu phuar nilo ngat se lal vunga chu abele du mai o masin hei hi rero za sang ale anauten kan ramwal chunga kapasal thasa an chuwa miram chunga ni serengin aram nei tu zok an la chu pui mai ni lovin alu hial lak ala tum zui ania chumi thu wangut po chuan run tlak in ni an ral thuam kan sen te tlan chuan a hun tha kan pek cheuni se enga in ngai hau lo tharuma chin fel in thlang tamek boxi ngoi tak ro zo pui khuwa hi enge kan ni in semolang a han ti chum mak maya tu ma tong zai cha tum reng an omlo khuwa wang akal tamayem ni ti turin lalin chung chu are duk maya lai hanga chuan lalpa heng mi te hi engtin nge kan tiang le zanin la hian tlang zol kho hal tura chuwa ka du e a han tiram maka an tong du lo zongin dai kiang kham chia khan va pai to lal vunga chuan a han tiram mak maya chu zong tlang zol khuwa te tan chuan nungdama an khuwa thlen a be sei om talo kher mai nungdamin kirle te reng po ni se lu na tur le bel tur in le lo an ne ngu tangem an ngai to na po aboi ve tamap mai le zo pui khuwa hi huat na san pa an nei ho lova thudik tak soi ni se chua zong an chua zalen nge chuan an ring na a an ringam chia box ilo zalenin he mun hi chua san in be se na reng an nei to hau lo ole khati zong kha zanina ta na zo pui ni kon pasal tha ral to na chan chin kan chia the te chu alo ni le ta a zandang ain tle min atoi de seta in mi sia thiam na karun nge na
nidanga chuan hei ai sei le thui zok le ngainom zokin da kan tum don nia saltra ral to na chan chin ngai thatu zong zong te mutui vek ule